Runmawi TV thlirtute chibai vek ule thil thleng langsar zual ngaithla ang. Elections Commission of India chuan Dampa bial by election neih hun tur atan November ni 11 a ruat. Election Commissions of India hian Dampa bial inthlan that hun hi vawiin tlai dar li khan puangin hemi rual hian state danga by election neih hun tur bakah Bihar inthlanpui neih hun tur a puang a. Bihar hi November ni ruk leh ni 11 ah an inthlang dawn a, Dampa bial inthlan chu November ni 11 ah neih a nih tur thu leh vote chhiar hun hi Bihar nen November ni 14 a neih a nih tur thu a puang. Dampa bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailo a boral avanga by election neih turah hian sorkar lai zpm party chuan August ni 25 khan an party candidate atan Pu Vanlal Sailova an lo puang tawh a. September ni hnih khan mnf party chuan an party candidate atan Doctor Arlal Thangliana an puang a. Congress party chuan September ni 10 khan an party candidate atan Pu John Rotluangliana an puang a. Bjp chuan September ni 19 khan an party candidate atan Pu Lalhmingthanga an ruat tih an sawi bawk a ni. Dampa bialah hian vote nei zawng zawng mipa 1065 leh hmeichhia 1185 an vaiin 2179 an ni a, draft roll atanga vote nei punna mi 385 a ni. Final roll tlang zarh takah hian polling station 41 awmin polling station pakhat zelah elector 507 awm ang an ni a, voters tlemna ber hi Zopui polling station niin voter 30 an awm a, voters tamna ber hi Silsuri 1 polling station a ni a, voters 1103 an awm a, service voters hi 115 a awm bawk a ni. Election Commissions of India chuan Bihar Assembly election neih hun tur chu vawiin tlai dar li khan a puang a. Election Commissions of India chuan Bihar Assembly election neih hun tur hi vawiin tlai dar li khan a puang a. Members 273 awmna State Assembly inthlan hi November ni ruk leh ni 11 ah neih a ni ang. Chief Election Commissioner Gainis Kumar bakah hian Election Commissioner Sukhbir Singh Sandhu leh Vivek Joshi te chuan kar tawp khan state khawpui Patna ah meeting eng emaw zat an nei a, hemi rual hian an state khawpuiah vawi tam tak meeting an nei a ni. Poll body hian national leh state political party hrang hrang hruaitute kawmin bjp, JDU, RJD leh Congress te bakah inthlan hun tur chungchanga rawtna an siam te an hmu bawk. Thuthang awm danin Bihar political hruaitute chuan Chhath Puja zawhah vote nei tam zawk ten vote an thlak theihna turin Election Commission-ah inthlan hi nei turin an ngen a ni. Chhath Puja hmang tura an khua lo hawng hnam hnufual zawk voters ten vote an thlak a, an hnathawhna hmuna an kir leh nghal theih nan Bihar Assembly inthlan chu phase khat emaw phase hnih emaw a neih turin an ngen bawk. Kum 2020 Assembly inthlan hnuhnung ber chu thawh thuma neih a ni a, kumin Bihar Assembly inthlanpui hi thawh hniha neih a nih tur thu puan a ni ta a ni. Khati zawng kha chanchin langsar zual kan puan theih te chu ni e.